Vawiin hi June 27 kum 2026 inrinni a ni a, a hmasa in thlirtute chibai leh vek ule. Tichuan tun tuma kan video tura chu hei vanduai thlak tak maiin Freddy Lalruatfela kum 22 a pa hi H Thantluanga a ni a, Maubawk veng tlangval a ni a, ani hi vanduai thlak tak maiin tukin zing dar sawmrik hma bawr vel khan hun thar veng lama gas bur an phur gas bur an han ching fel vel a kha current in man palin nunna hlu tak a chan a, a zia loin pawi kan ti tak zet a ni. He thil thleng chungchang a hi report kim chang Maubawk Branch yma Secretary Pu Lalhmingmawia kan va bia a ni hnen atang hian thil thlen dan te leh Freddy-a chanchin te pawh a niang a, eng emaw report kim chang te min rawn pe thei a, chungah lawmthu kan sawi a. Tichuan kan tarlan tak ang khan Freddy-a thlamuang takin chawl sela a kalsan a chhungte leh thenrual tha Zawng zawng te, an lusun khawharna te, Lalpan thlamuanin awmpui mawlh rawh se tia kha kan han sawi hmasa leh bawk ni se la. Tichuan kan tarlan tak ang khan Maubawk Branch yma Secretary Pu Lalhmingmawia kan va bia a, ani hnen atang hian he thil thleng chungchang te leh eng emaw report tul dang te lawmthu sawina te pawh a ni ang a, chung te chu an ngaihthlak chhunzawm dawn a ni. Hetah hriat a hil thang ka nia, enge inkhaw inveng tlangval Vawiin lam chawhma lama vanduaina tawh chungchanga kha eng emaw kimchang deuh hlek hriat te kan duh deuh a rem chuan. E, kan hriat hi a hmun kan zu thleng lo maw? Aw, a eng emaw in hriat chin chin a rem chin a kha a ni deuh mai. A, kan hriat danah hi chuan maw? Umm. Kan hriat khan zinga min rawn hrilh khan. Umm. Khutah i Company peng thlang lampangah khuan Aw, hun thar. Khulai khuan, aw hun tharah khuan a pa hi gas gas bu gas phur a ni ta a. Umm. Chak chak a khal a maw? Aw aw. Chu chu umm ani kha let thlak leh nghal kha tum avang khan. Umm. Chuan an nu an nu hnenah khan a hei chawhmeh te rawn lam rawh u ka rawn hawn a ka let thla leh nghal mai a kei chu tia. Aw. Chuan an fapa chu i Ruatfela kha Freddy-a kha a nu khan a thlir a maw? Chuan a zu kal ta a. Chuan a pa chuan a pa chuan gas kha gas bur kha a rem fel pui ta a. Chuan gas bur a rem fel pui kha a hnung kha pa khan i rawn khar tha leh mai dawn nia tia thingphek an hman ang chiah khan anni chuan thir lampang net lampang hi an hmang a maw? Khar thei mai turin chumia chu i ani khar tum kha tlem han chawi sang deuh kha electric hrui nen khan kha a thir kha a han in man tang ta a ni. Chutah chuan a man ta ni deuh ber a ni chu. Chuan engtin nge Freddy-a kha a hmunah a boral nghal mai nge nia khalai bawr kha? Chu chu a hmunah chuan a boral chu nih deuh ber chu rinawm a maw? Aw. A vang chu i damdawiin hnai ber khulai i hun thar vel khulai company peng hnaih lampangah khuan hun tharah khuan damdawiin a lo awm ve mawni. Khulai khuan an tlan luhpui nghal a, CPR te khan han pe a, amaherawh chu tikhan a boral ang chuan a rawn ti ta nghal ta maw? Aw aw. Chuan i khulaia an rawn confirm danah kha chuan dar dar kua leh minute 20 kha doctor ina a rawn confirm kha chu ni ta maw? Chuan postmortem turin civil ah an rawn phur chho a keinin civil ah chuan kan lo nghak ta kha ni mai a chu zawng deuh chu ni mai a. Aw chuan maw i pu hming englo ah khan Engtiangin nge a motor te kha kang zui ni deuh khan kan lo hria eng nge khalai bawr kha le? Aw, a motor kha chu a ke hnung pahnih leh a hma pakhat a khak kang a maw? Aw, aw. A bak chu a Liana kha a motor nei tupa ber chu Liana, khal tupa ber chu Liana a nia. Aw. A bak eng nge a khawih chhiat dang a ni am tia, a bak khawih chhiat dang a ni lo, wiring pawh A tha vek, ka start pawn a nung leh thei tia. E e e. Chuan i a nih gas kha a ruak vek tihna mawn le? A cylinder ruak vek a mawn le? A ruak a nih ka ring, a chhuk thlak leh dawn chuan. E aw aw. A ruak vek a nih ka ring. Umm enge Freddy-a te chhungkaw lampang kha enge unau eng ang nge nih tih vel te zirlai te la ni em amah kha kha la naupang fu sia enge len dinhmun le? Zirlai nih leh nih loh chu ka lo hre miah lo E zir tawh lo maw? Umm. E hei kan thiante ho Lusai. painter tih te heng ho a veng danga hei ih painting lampang ho hian an hruai ve thin a, tian rawng an hnawih ve thin. E e e chuan unau eng ang nge nih le? A unau unau te hi amah hi mipa awm chhun chu ania maw? An unau ah chuan a mipa neih chhun ania. A pa hi a pa taka chu Ace Lalthantluanga ania maw? Amarawh chu a ni te bulah hian a awmna a rei tawh a. Fapa aw naupang te atangin a ni te hian an awmpui a maw lehkha te pawh ta a ni atang chuan lehkha a zir ta maw? Chu chu a ni te awmna a ni te a pa kan ti a pa kan tih kha a ni pasal a ni ta maw? A ni pawn fapa angin fapa an nei lo ve ve ta. Chuan a ni te leh a pa te chuan tikhan a pa te inkarah chuan fapa an nei lo vangin amah hi fapa angin an en tawp a maw? Chuan Liana kan tih pawh chu ka pa ti maiin ka hria chutiang chuan a ko ve tho maw? Chuan maw tun dinhmunah a ruang te kha in veng lam mau bawk lamah khan in la tawh turah ngai ila engtiangin nge tlaivar pui tur nge lumen tur nge tih lai vel kha? Aw zaninah kan lumen anga maw? Kan lumen pui anga chuan naktuk dar 12ah sikul veng kohhran Presbyterian School veng kohhranah hian vuina hun an nei ang. Chuan maw Pu Hming in zawt kir zawk ila tir lampang khulai bawr a zawk an chet sualna zawkah khan engtiangin nge khatia a man kha an chhan dana kha ni reng reng leh a paih thla nge nia current khan enge ni Current khan a a pa sawi dan chuan maw current kha khatia thir nena current hrui kha an insik khan a man nghal ta maw chuan amah kha chu a paih tho a i motor ah kha chuan a la tang tho ni chu mah chu chuan amarawh chu a thir leh current a kha la insi tho a khami a thir a kha a pa chuan han vuak thlak na mai tur khan a bul hnaiah khan mau khan zawnga a min pui ru te pawh ti niang chuan a amarawh chu mi mi kal tlem lai kha mi rawn awm lo lai tak kha a lo ni bawk a tia kawng kal tih bawr vel kha awm lo lai kha a lo ni bawk a a thlangah chuan umm dawr dawr te pawh chu a awm a tia dawr ami te pawh chuan min en thup ringawt a tih te kha sawi tho maw chuan mau ro te kan zawng chawp a ka hmu ta mai si lo a tia chuan a tawpah kha chuan ih a pa leh a thianpa deuh a motor khalhpui thin a driver pui deuh aniang chumi chuan an an engtin tin maw chuan an han ti deuh aniang umm an chhiat tawh karah khan thil kha han inzawh vak kha theih an an Ni e nuam tiraw kha bik si lo maw umm ni e umm a kil a kel kha aw e a zia lo hle mai tlangval kha kai tir awr kum 22 chauh a ni leh nghal a a uiawm hle mai chhungte pawh an tawrhpui awm umm Uiawm lutuk a a fel amah hi fel a maw KTP ah te kohhran tha lai te tiin an an kohhran tha lai pawn an ui khawp a maw umm umm chutiang bawr vel chu a ni. Aw aw chuan maw Pu Hming nia a tawp lam hnaih dawn ila lawm awm khawp mai a kha report kim chang kan hria enge han sawi duh deuh inchhiat inveng chhiat tawh emaw a hemi bawr hrim hrim ah te pawh anianga engemaw sawi duh i neih kha khan ring deuh a chu chu min han sawi sak leh lai neih chuan. A kan chhiat tawh Freddy Lalruatfela chu a kan chhiat tawh chungchangah hian khulai bawr vela ah lo buaipuitu te zawng zawng leh ah damdawiin lo thlenpuitu te leh hetlai hmuna Civil Hospital a thlenga lo buaipuitu ah ambulance neitu te pawh leh palai te chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Mabuk Branch chu chuan kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi thei ni mai teh se a tawh. E lawm awm khawp mai nia. Chawhma lam deuh chhun lai vel kha chuan report hi chu kan keimah pawhin ka dawng tho ma erawh chu seminar te kan lo neih lak loh vangin engemaw nangmahni lam branch chu IMA khawtlang hruaitute kan rawn pe lawk hman lo chu a mahse hei report kim chang deuh min pe a ka lawm lutuk e. Aw ale ale ka in pawh kan lawm e.